tuân trùng chu thu bùi hẳn pa lovin thil nep nói thì may là chỉ sang bùi mộ nia cái siat cái lúa lo omte an soi la ama sebera chuan hei bazar kan kal hianin thei te thlai te kan en thina kan en hian a mel moi te a mel mam a lian tha tian te kan tlang pui thin amai ro chu ka tiang a mel moi le lian tha ringot hi than tu alo ni chuang lawa a la om the ni he nga te hianin kan hriat lovin lo tur te chemical te kha alo tel the ni na mi zo te jinga apo hianin soi dan chuanin lo tur mang hi kan tam to hle phaya tanga kan chok lu mai ni lo mi zo tu na kan thar chuang nge te po hi lo tur atelem chemical te an telem pi te po hi no chuan a hriat chen to lo ani an chuan chemical kan man emo lo tur kan ka te mo chuanin atiang ran nung neu khan an bom theilowa an thang duang em the ni theile thlai te po aing po ni sela amero chu khang chemical le lo tur te kha kan etel khan kan taksa hong thalo tam tak aneya kan sar ni thena chance te le thil dang na thang ni thena chance te kha kan nei ani tin hei thei emo thei hai te le thai dang po ni se ei anget omte tiang ran nungina an bom te heng te hi situra ni lowa a mel amoi lo enge abol awang te amam lo wang te hianin elo pha lo bila a chan chu ran nungin an boma anget te om chuan khang kha a him pina ani zo kani ran nungin an ei chuanin lo tura tel lawa chemical te la om te kha atel lo pina kha ani zo kani chu wangin a mel moi rongot hi en lo bila ti kha poimo bokani chuanin betam tak in tun thleng po kan la soi chu azun thum nei tan bul nei chi reng elo tur anti bul nei chi kan ti chuan hei alu te bal kol bara pang bal ka tiang carrot te bul ui te ba se hi adik lovani chu bul nei ka tira tuna kan soi zong te ka ati sel dietary fiber te pa ya dietary fiber kan eitel hianin hemi zun thum spike tila sang do thut tur kha aveng zo kani chu ba ka tuna kan soi bul nei te khan chuanin dietary fiber ba ka kan tak samamo vitamin te minerals te apai tu zo kani heng aya la om zok chu chini tanga siam chua ei thingpui dora chang thum kan tiang chi te jalebi rosgula long kan tia maida tanga siam zong hi a hlom zoka tin bul le ai chuan cold drinks te hlom zoka thingpui thum te hlom zok ani athan chu tianga hian thum ringot a oma carbohydrates thlang ringot ani ni chunda kan soi taksata na tha dietary fiber te vitamin le minerals te ka te kha an pai ve to lova chuwang chuanin bul nei ai chuanin chini maida cold drinks te hi zun thun mai tan chuanin a hla om dei zok ti hriat turani yin casualty a hian hemi hei pumpuina te hi hei thin thip kan te hi a local na sa theile hei hi heart attack lan chuana ani ve thei ti hriat turani heart attack hi chungchang te video ka siam nual to hemi thin thip ringot hi alan chu dan pakhat ani theini tu chu abik takin hei mi pa kum upalam panga te ka tiang te ni chonin heart attack ani thei ti kha rilwa hriat ve turani ani nge ti da pe chu ani chuang lova chon strap tai fast hi chungcha gen soi lela tun lai ai tun thleng yan strap tai fast case hi kan nei mol maya mani lo ka po OPD damlo som ni le ti vel ka enzinga khanin bi pasari padiat bel kha strap tai fast an positive ani yen alan chodan hi hei tam tak chu hitlang ang te hian an hitlang ang te lang chuaka tin an phok te thi pa tin an taksa te po hi a kham deuh them thum thin ani tin he ba ka hianin an khu thei boka in khosik te tiang luna te wangin khatia kan om chuanin ne dam doi pa nga te kan eya are thelo chuanin saptai fast ka rin hlela in tes wat kha poimo ti hreila saptai fast hi enkol bat chuanin a hla om lova adam zung meya amai ro chu enkol lova te kan
beng chuanin thi na hial po thlen theya a thlen photo ni hi chuanin pakhat po tuna ka soi tur po ka soi le to ai mi chips kan ti te noodles kan ti wai ram pam te hi puitling ta po na thachuang lova a che heng ate hian in oil thalo chi te sodium chi yang chi te ajinomoto te tam em maya puitling ta po thalo rual hian naw pang ta hian thalo em mai ni so thei chuan elo tir top puri tur ani thik chuanin amai ro chu elo tir top chu har sanga chu wangin tlem theiang ber naw pang e tir la chi su nakin zela an than len na ta a tha ang alan chu an thuak an ngai tu na thuak thlengin tiang chips kan ti te noodles se hianin a khoi boi the ni ole khang kha thunep noi tia thu pui ka lo da tlema zong kan choi the ju de se